India rama generator siamtu hlun leh hralh chhuak hnem ber Kirloskar chuan an generator siamte chu tunlai khawvel changkanna milin an upgrade zel a. Coil i green phei chu i mobile phone atangin i monitor thei ta. Hmun heh lo slim design pawh an rawn chhawp chhuak ta e. Kirloskar hi alternator leh engine siam kawp thei awmchhun an ni a. Darkar 24 chhung chawl lova hman ngam a ni a. A current pek chhuah a su ve lova, voltage pawh a hmangtu duh dan anga adjust mai thei a ni. CPC binawm sang thlap a siam a nih avangin a thawm a zawi a, air pollution a siam tlem hle. Main Office, RBH, General Enterprise, Kirloskar House, Kawnveng 2, Zemabawk, Aizawl, Mizoram. Yamaha Thansang and Sons Auto Division chuan customer te tan Bawngkawn Bazar vengah Servicing Centre hmun zau leh parking a harsatna awm lo bun fel a ni tawh a. Khawl changkang leh changtlung tak nen training chhuak technician ten theihtawp chuain kan lo pui ang che. Ranhlun North Industry pengah showroom hawn a ni a, Yamaha two wheeler model hrang hrang loan in a lak theih a, hriatchian i duh chuan thawktu ten puih che kan inhuam reng e. June 23, 2025 thawhtan ni hi a ni a, tunah hian MZU campus luhna gate pui bul lawk kawng chhak lampanga inrel ah tunah kan awm mek a ni. Hei mihring an zi nuai nuai mai a tihian mi tam tak an awm a ni, bo zawng tur an ni. Pu H Zathuama, Pu H Zathuama Tanhrilpa kum 78 mi chu. June ni 17 zing kara a chhuak kha bo ta daih mai a, rawn haw ta lo a ni. Buaithlak khawp mai a tichuan ni ruk an zawnna a ni vawiin hi. Naktuk hi a ni sarihna tur a ni a, Mizo danah ni sarih inzawn thin a ni a. Tichuanin vawiin atang hian Central yma in detailment a rawn siam a, Branch 52 vel atangin detailment a rawn siam a, chuan veng hrang hrang atangin an rawn fuan khawm ta a. Bo zawng turin helai atang hian tikhanin nangni hi helai group ah, nangni hi helai hmunah an tia tikhan an kalna tur an lo hrilh zel a. An inphur chhuak zut zut mai hei kan thleng a. Chuti mek lai chuan vanneihthlak tak maiin Pu Thuama ruang hi hmuh a ni an rawn ti ta a, a lawmawm hle mai a ni. Ih a ruang tal hmuh a nih hi a lawmawm a, amaherawh chu damin kan hmu zo ta lo a, chu erawh chu pawi kan ti. Tichuan hei tunah hian ruang kha lak chhuah tur a ni dawn a, lengkir hnuai deuhah a ruang chu awm niin an sawi a, a hmu hnute hi group group riat na group number eight an ti a. Tichuan group number eight te kha khawi veng nge ni kha group number eight kha helaiah hian an lo ti fel zung zung mai an ni ho hian group eight te hian an zawng hmu a ni group eight ah hianin tlang nuam te Zemabawk north te tin Zemabawk south te Tuikual south te aw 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 Vaivakawn aw Sairang Sihhmui khang ho kha an awm ta a ni group eight ah hian tichuan an ni hian ah nichin lawk. Chhun dar 12 velah khan ruang hmu ni e an rawn ti ta hlauh mai a, tiang chuan hei kan in singsa huai huai mai a, ruang engtia lak chhuah tur nge ni ang tih te tiang khan tunah hian khawtlang hruaitu ten an rel mek a, stretcher thawn thlak mai tur em ni ang ah kuang zawkin em ni ang a rei deuh hlek tawh si a, a thihna lo rei tawh sela. A rim chhe lutuk tawh dawn a, chuvang chuan a kuang a indah lawh lawh te a chhang em tih te an ngaihtuah a ni. Rilru buai map map hle mai a, umm chutiang chu a ni a. Aw, tichuanin vawiinah hian veng engzat nge ni rawn tan up kha khawngaihin? Aw, 36 niin kan hria, aw helai kan record theih. 52. Vel detail an nia tawh. Aw 52 detail an nia aw. Hei hi a dik chiah lo maithei bawk a maw. A chuan ni leh tan hril leh tan hril veng thar kha a tel em? Ai tel lo, 53, 52 chuan tel lo. A ni chu. Tichuan veng 36 an rawn tan up a. Aw aw. In veng hemi tan hril leh tan hril veng thar nen chuan 38 a va nih mai hmel ve. Sawmnga leh aw 38 a nih chu aw. 38. Awle awle. Tichuan mihring hi engzat nge ni tlawmngai a rawn chhuak khawm hi mihring engzat nge ni le? Mi zanga 57 vel. Mi zanga 57. Mizo nih hi a nuam thin mang e. Hetiang ni khuah hian chhiat tawh ni khuah hian Mizo kan nih hi a van neih thlak zia a lo lang chhuak thin a ni. Tichuanin hnatlang turin bo zawng turin an rawn chhuak khawm sup sup mai hei tunah pawhin eng emaw zat tain an awm a ni. Central yma hruaitute lam hmel te pawh a lang a, tichuan branch yma tikhanin veng hrang hrang atanga rawn tlan khawm te an ni hlawm a, then chu an bo zawnna hmun atanga rawn let thleng leh tawh te pawh an awm nualin a rinawm a. An han inko let nawk nawk tawh a nia. Dar 12 velah khan ruang hi hmu a ni tih kha dawn a ni a. Tunah hian dar 12 leh minute 29 a nia. Umm darkar chanve vel a liam thuak tawh tihna a nih chu. Tiang chuanin group hrang hranga an phone theih theih te pawh hei ruang hmuh a ni ta e an ti a. Chutiang ang chuanin an inko khawm a ni a. E khawi hmunah nge an hmuhna hmun kha kel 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 puk lampangah. Kel pukah maw? Aw aw. E a lui a lui hming kha enge ni an tih kha? Kel kel puk lui. Kel puk lui an ti mai a ni maw? Aw. Ani hi Pu Jerome Chawngthanmawia a ni a, kan Hill Branch yma President a ni. Buai rei ta khawp mai a, vawiinah hei kan han thleng thla ve chauh a ni a. Kut rei lo te kan awm a helaiah tichuan ruang hmu a ni e an rawn ti ta mai a, damin kan hmu thei lo va, eh pawi kan tih rual rualin eh ruang tal kan inhmu hi a lehlamah chuan a lawm awm a, naktuk thleng la zawn tur tih kha a nia hmarawh chu hei tia ruang hmu a nih takah chuan a ngai dawn ta lo a, engtin nge ruang hi lak chhuah in tum ang le? Aw tunah hian Central yma hnuaia QRT ho hian la chhuak turin an kal mek a, tichuan a hmuna awm tuna a hmutute ho te nen ruang hi an rawn la chhuak chho thei tura chuan kan ngai a, kuang an keng lo a, stretcher hmangin an rawn la chho phawt ang a, tichuan branch hian tunah kuang an la mek bawk a. A lo thlen kuang a lo thlen chuan kuang te nen kan va hlawm turah kan ngai. A hmun chhengchhia hi stretcher nen an rawn la chhuak chho phawt ang a, tichuan hmun rem an rawn thlen hunah kuangah te dahin hetlai hi kan rawn thlenpui turah kan ngai. Aw aw aw. I Pu Thuama hi engtin nge ni a bo tan dan? Engtin nge inhriat dan? A bo tan dan hi thawhlehni kar kalta thawhlehni zing ah khan chhungte thawh hma a Chhuakin tuna MZU lam ah hian a chhuk thla a, MZU main gate a hi zing dar nga leh minute 50 velah a thleng thla a, chu chu cctv ah pawh kan hmuh dan a ni a, tichuan chumi bak a chu a chin hi kan hre ta lo a, khami cctv in a a lak kawng a cross a kha kan hmuh tawh ber chu a ni a, tichuan khami security ah hian. A zing tiffin tur te pawh a dah a, ah rawn let leh a, a rawn ei tur atana a dah a ni. Amar chu rawn let tih kha a awm tak loh avangin eh tlai lamah chhungten ngaihven tanin tiang khan eh a chhungkhat laina ten an han zawng a. Amaherawh chu an hmuh mai tak loh avangin a zan lamah te pawh an han zawng chhunzawm zel a, thaw leh zan kha Branch Executive Committee kan neih zan a ni a, tah chuan Committee ban lamah khan khami thawma kha kan hria a, kan Executive Member thenkhat khami Suakpui lala Section Member te information rawn pein an nia kha an chhuak hma a. an zuk kal a tichuan keini pawh committee ban veleh kan tlan tla ve nghal a zing dar thum thleng vel kha kan zuk zawn pui a ni tichuan kan hmuh mai tak loh avangin a tuk ni lai ni atangin eh khawtlang in zawn kan tan ta a tichuan eh hmun hrang hrangah inthen darhin tan thil branch leh tan thil veng thar branch te khan. Tuam chin lam nei zelin kan han zawng chho ta ngar ngar kha a ni a. Tichuan Central yma hnuaia QRT te pawh rawn chuk thlain anni pawhin hrui te nen kham bang barak eng eng emaw mihring kal thei lohnaah te uai thlain theihtawp chhuahin min rawn pui bawk a. Tin chumi piah lamah chuan nimin lamah pawh Hemi tuithum joint yma kan ti ve mai a group kan han siam a Luangmual chinthlang lam Luangmual te Ainawn te chawlhhmun hemi a thlang lampang zawng sakawr tuichhun te tui vamit lungverh thlengin khang ho group ah khan nimin khan min rawn pui tawh a ni bawk a ni lengin. Tichuan chumi ah pawh kan la hmuh tak loh avangin Central yma atangin ruahmanna te siamin hei vawiin ni hi Central yma in Branch 52 Vainia min rawn pui turin an rawn detail a, tichuan Vainia hei kan han vak chhuak sang sang a, tichuan tun dinhmun hi kan han thleng ta a, hun rei kan hman hmain hmuh thu kan han hre ta a, a lawmawm khawp mai. Kelpuk lui hi MZU campus chhunga hnar nei a ni ang. Aw ni e, MZU campus chhungah hnar a nei a, tichuan Kelpuk lui hi kham chhengchhe ve deuh mai a lui hi a ni a. Heng te pawh hi a tir lamah te pawh khan a kal chu kan kal a ni tho a na, amaherawh chu kan hmu lo a, vawinia chu kan hmuh lohna mualah tho chuan Kan han hmu ta hi kan lawm khawp mai. Pu Thuanga hi Pataima tak a ni maw? E, Pataima hnathawh hnathawk lo a awm thiam lo kan tih ang chi ve deuh hi a ni a, a that lai deuh te phei chuan ngai thawk reng a. Amaherawh chu a kum te a lo upat tawh hnuah hian an tu an fa te hian hnathawk a chhuah te pawh hi an phal lo a ni. An khap a, amaherawh chu hnathawh nuam ti mi a lo nih ve avang hian an chhungte hriat loh te pawh hian a lo chhuak ve fo mai a, tichuan a phak ang tawk tawk hian eng eng emaw ei chawp tak hian a lo chhuak ve a, tichuan hei MZU gate bulah te pawh hian a thil zuk lak a hun lai ang zelin rawtuai te a hun lai nih chuan a zuk la ve a tikhan an zuar ve a. Tumbu te chutiang anga a pa phak tawk a thahnem ngai taka chhungkaw tana thawk mi chu a ni. Aw aw mahni in to delh tum ve tlat a ni maw? Tum ve tlat mi A tu leh fa ten an enkawl thei lo tih lampang pawh ni lo va. Enkawl thei lo lam ni lovin Aw aw chhungkua khawsak hi eng ang nge a nupui hi a la dam em? A nupui hi a la dam a, fa hi pali niin ka hria a nei a. Pahnih hian an boral chhan tawh a, tichuan a dang chu an la awm khawm. An la awm khawm, in khatah an la awm vek a ni. Aw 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 a nih tak chu. Awle awle. E Pu Thuama hi nia sawi tak ang khan kum 78 lai mai a ni tawh a, upat lam natna an tih Alzheimer an tih te pawh hi a nei ve niin hriat a ni a, sawi a ni a. Chungte vang pawh chu ni mai thei a khatia a chhuak a kha. Ehh a han tal buai a han chet buai na chhan te pawh hi a ni thei mai awm mang e tih ngaihtuahna a awm a ni a, tunah hian ehh ruang la chhuak tur te an thang mek a ni a, keini pawh hi a hmun zuk thlen ve kan duh khawp mai a, ehh a panna a kual thui bawk si MZU campus chhung atang hian a chhuah tlang thei tawh lo an ti deuh em mi engtin nge a ni khalai. Aw sawlaiah sawnin kan VC campa ehh compound saw tlan pelh a ngai a VC campus ah sawn sawlai a a bangla ah sawn gate a awm a ni so gate a saw pal tlang a ngai a aw chu chu permit te min pek theih chuan kan tlan tlang thei turah chuan ka ngai a. Helai hian step a chhuk thla a kan ril veng chhungah hei hi a chhuak chho a ni tichuan feh kawng a ni ve mai a hei hi ih an lo nei mi te huan lo ram nei hi kan thil vengah hian an tam em em a tichuan hei hi kawng lun tak pakhat a ni ve a ni Pu Thuama a bo dawn ni zing karah khan helai kawngpuiah hian an hmu an tih khan helai step ah hian a chhuk thla niin hriat a ni a hei tah hian step hi tan a chhuk thla a. Tilaiah hianin MZU gate bul maiah hian he step hi a chhuak thla ta a ni. Umm chung chu thil awm dan a ni a. Tichuan tah hian a chhuk thla a, heti lai kawnga kan lai hi cctv hian ih a lo capture fuh an tih kha a ni ta a ni. Tichuan helai gate chhungah hian a lut nge hetah hian helaiah hian kawng a phei a. Tah hian a chhuak thla ni ang aw tih kha chu hriat zui a ni ta lo va. Tichuan heng laia gate bula duty ho security ho te leh heng lai thingpui dawr leh dawr nghak ho hianin Pu Thuama hian hre chiang em em a, a chhan chu tihian ram kal ve reng mai thin a ni a, a taksa chak vak tawh lo mahse a nuam tih zawng kha a ni ve a. Hnathawk loin a awm thiam lo a ni, pataima tak mai a nih avang khan a thil hnah nem leh khang ramhnuai atanga chawhmeh a han lak khawm ang ang te kha tilai kawng sirah hian a thutpui ve thin a, khu tunah khuan nu thenkhat pawn khu tilai khuan thil an zawrh khu khawtiang deuh hlek khuan heng laiah hian a zuar ve thin a, tiang chuan heng laia vei vak leh security leh heng lai mite ho hian an lo khawngaih thin a, an lo dawr ve thin a ni. Benelli TRK 502 leh TRK 502X te hi dual sports motorcycle an ni a, kuminah upgrade a ni. MY 2025 model chu booking tih theih a ni ta e. He bike model hi thil thar tam tak nen an rawn thuam a, TFT display, heated seat, heated grips, tyre pressure monitoring sensor bakah slipper clutch te a rawn keng tel a ni. A man hi chi thumin thliar a ni a, booking hi ALS Motors, Benelli Keyway showroom chawlhmunah tih theih reng a ni a, hrechiang duh tan contact number ah hian biak theih reng an ni e. Vinco Enterprise chuan in sa tur leh sa mek te tan Durgapur Road, Jindal Panthar leh X-Tech an kawl a. Durgapur Road hi Durgapur Original an tih mai. Kolkata atanga lak a ni a, tin X-Tech leh Jindal Panthar Road te hi biak in sa tur leh sa mek te tan retail price atangin special discount an pe thei bawk e. Heng bakah hian cement, balu, brick leh ACC block pawh an kawl bawk e. AMC area free delivery an kalpui a, Zokhaw lamah pawh an thawn thei bawk e. Hrechiang duh tan phone number ah hian biak pawh theih reng an ni e. Vinco Enterprise, Hmunthar Veng, Aizawl, Mizoram. A hmun kan thleng ve thei ngem kan hre lo a, ruang hi tunah hian an khuh tawp mai a, kha kha police ten inquest te an tia a bulah nge ni a hmunah khatia an en dik vek kha a ngaih hmel a, hliam a neih dan te an hmuh theih ang ang kha tikhan an han en chiang vel phawt ang a, chumi hnuah chuan ruang hi lak chhuah theih chauh tur a nih hmel a, helaiah hian kuang nen an inchhawp rap tawh a, chuan mi eng emaw zat tah hian lo thu nghuk mai a, saw lai kan piah deuh saw VC quarter kha a ni a, hei helaiah hian quarter pakhat a awm bawk a, tichuan helaiah hianin a kawn a chawng zawl laiah hian mi eng emaw zat an awm a, heng hi ruang zawnga thawk chhuak vek an ni a. Group hrang hrang an inpawlh deuh nuai tawh a, eh a hmutute tak pawh helaiah hian an awm nual a. Ani hi Pu Tetea a ni a, Vaivakawn Branch yma ah Treasurer a ni a, chuan an ni hian an zu hmu a ni. Hei an rawn let chho leh tawh a, helaiah hian midangin kuang an rawn dah thleng bawk a, chi hrang hrang tah hian kan kan inpawlh deuh nuk tawh a nih chu veng hrang hrang te rawh in branch atang khan engzat nge kal cheu le? Mi 20 member 20 vel kan kal. E e e tichuan e a ruang chu i zu hmu hmu ve em? Aw hmu e. Aw engtin nge lo awm? A kham pangah A thlang kha chul hlui a nia maw huan hlui enge hei thei hai kung te pawh a awm a khang velah khan a kal a ni maithei khami a chho lam kha kham pang kham leh kham inkarah hian chhohna tur hi a awm a tah khan a lawn chho anga a lum thla leh a nih hmel awm dan hi. A thlang inzuk hmuhna chhak a kha leng kir deuh em mi? Aw aw leng kir tir aw leng kir chho a ni tah khan karah hianin Mihring lek lek hianin vah chhoh theihna awm hi a awm chho a maw? Kurung ang deuh hlekin. Kurung ang chiah pawh ni lo. Lei leh lei, aw lung leh lung inkarah khan lei a awm chho a, kham leh kham inkar khan kurung ang chu ni deuh mai ang chu aw. Aw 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 tui a luang em? Tah khanin luang lo ve, a ro vek alawm. Tah khan a vah chho a tum anga a lum thla Ni in a lang a lan dan ah hian. Chuti nih chuan eng nge ni Kelpuk lui ah an hmu tih kha kan lo hriat dan a nia, lui a ni chiah lo a ni maw? Lui a thlang chu lui a ni mai, a Kelpuk lui a chu aw thlang deuh chu. E Kelpuk lui bul tihna a nih ber chu tiraw? A ni maithei aw, a keini chuan Kelpuk lui pawh kan hre lo a, lui hming pawh kan hre lem lo a maw? Aw aw aw, a bawkkhup zawngin nge awm, engtin nge awm dan? A bawkkhup chiah lo, a lo zang thal deuhin a awm. E e e. A nih chu. Tichuan aah a chhe a chhe tawh em heti han en mai khan. Aah chutianga chhia chu ni lo, amarawh chu ui chu ui ve deuh hlek tawh. Aw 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 a nih chu a rei ve deuh hlek tawh a. Aw aw. A kha a nia tin khua te lum a. Engtik nia che sual nge kan hre lo va. Nia. Ih a chhuah vah nia che sual a nih phei chuan vawiin hi ih a chhuah vah ni nen phei chuan Ni sarihna a ni tawh a, khawtlangin an zawn a ni rukna a nih rualin maw a kha hriat tel a tha ta a, bo rei ve tawh a ni. Chuang chuan a hmel pawh tlem chuan a danglam ve ang tih kha a rin hriat theih a. Pawh ni sela khulaiah a hmunah thenin an lo la awm chil anga tiraw? Aw aw aw. Tichuan nangni chu a hmutu tak chu Vaivakawn Branch yma. Leh a, kan inpawlh a ni e. E, in group ah khan. Kan group ho kha aw. Branch dang dang khan awm ve nual ni maw? Branch thum, branch li, branch ra lai kan ni ang a. E e e, group eight kha in ni mai a. Aw aw aw. Awle awle nichinah group eight chu an veng te pawh kan en a kan chhiar tawh kha. Ka repeat mai hlei thei tawh lo va, ziak kan han chhiar mai kha a ni a. Veng hrang hrang venga veng ruk vel bawr inpawlh an ni. Sairang lampang te pawn telin ka hria. Aw Sihpui Sihpui lampang telin ka hria aw. Thang te pawn tel a. Pawh ni se helaiah hian kan lo nghak rih dawn nge ni kan kal ve dawn tih chu kan han inngaihtuah ang a. A thui khawp mai a, a hmuna zuk kal ve kher kha kan han duh deuh na a. Hau tak deuh hlek mai thei. A kal a har em? Heta tang hian pan dawn Har lo ve. Kan zawnna a tira kan kal thlakna kha chu kawngah kan kal lo va. Kan hrut tawp a ni a, ram kha a awi a maw? Amaherawh chu kawng ruh hlui a lo awm a, a bulah khan kan rawn sam chho a chu chu. Kan rawn sam eng a kal nuam deuh turin a kal a har vak lo aw feh kawng hlui a ni. Chul te pawh chu awm ta tiraw chumi panna chu ni mai a chul bul mai chu ni tih na ni chu tiraw a chhak chu ni e. Pu Vanlal Nghaka a nia Vaivakawn pa a nia Pu Nghaka hi a hmutute zingah tel ve a nia hei khuta tangin a rawn chhuak chho a lai rawn thleng chho deuh hlawl niin ka hria engtin nge ni khuta khawlaia inzuk hmuh dan Vel a kha inzuk chet vel dan a kha min han hrilh ve hrim hrim ta che. Nia, helai atang hian kan chhuk thla a, khu tak kan kal thla zel a, mual a lo awm a, mual atang chuanin luikawr kan pawh thla ta a ni, luikawr atangin kan zawh thla zel a, chuanin a chheng chheng reng khawp mai a, a nal bawk si a. Chuan luikawr atang khanin ram lamah khanin kan chhuak phei a, lungkauah khan kan inhngak khawm ta a, chuan minute sawm vel zet zawt chu kan chawl ang a, chutah chuanin kan kal leh hma khanin tawngtaina neih va tha ve an ti a, chuanin tawngtai tur khanin eh an han ti a, pa pakhat kha tunge hming ka hre lo va. Chu chuan kan tawngtai nge tia tawngtaina kha nei ta a, Pathian hnenah a dil a, kan hmuh ngei theihna turin Pathian hnenah a dil a, chuan tawngtaina neih zawhah eh helai kan hril vela awm te pawh khan awm a, chung chuanin helai ram phei hi i tuam phei ang u an tih avang khan kan tuam phei ta a ni, kan tuam phei a chuan thui vak. Kan kal lo kawng feh kawng kha ih kan va pawh phei a feh kawng kan pawh phei kha feh kawng chhak deuh lawkah khanin a ruang kha an hmuh thu kha an rawn sawi ta chuan keini pawh khan kan va thleng phei ve nghal a a awmna hi a ruang kan hmuhna hi lung. Kham sang deuh mai pahnih hi a awm a chumi kar ah chuan zim te mai hi eh a awm a mihring vah chhoh theihna thui lo te hi a awm a lung ko te pawh kha a awm a vah chhoh zel theihna chu chu a ni lovin ka hria thui lo te kha a vak chho ni turin eh niin kan han hre deuh a kan han hmuh danah umm a hnu te pawh kha eh a lang a chuta tang chuanin. A chhohna atang khanin feet 20 vel a hla niin ka hria ka hmuh danah. Chuta tang chuanin a rawn lum thla leh ta niin a kan ring a ni deuh ber a na. A lum thlakna nia inrin chu a awih viau em? Awih lutuk lo a, amaherawh chu a ni a kum a lo upa tawh an ti bawk si a. Insawhpalh theih tak te pawh a ni ang a. Insawhpalh theih a nih avangin nia a rawn lum thla leh kha niin kan hmuh dan a ni. Chuan a tanna kha mau mau hung hi a tlu kar a tlu kar a chumi bul velah chuanin hnim te pawh kha a awm a chulai ah chuan a tang a ni. Chulai chuan a lo a lo mu a. Puan kha in ak deuh farang a tiraw? Puan ak te khan an han khuh a aw. Nge chutiang chu kan hmuh dan a ni. Awle awle a dar zat chiah kha in hre thei em? A dar zat kha an sawi kha. Dar 20 vel bawr a ni mai awm. Ka chhinchhiah chiah lo a an sawi kha ka lo chhinchhiah chiah lo a. An hmu tih an rawn sawi a kha 20 vel bawr. A chutiang bawr vel chu a ni thei ang ka ring. Awle awle. Kan rin danin. Awle e in tlawm ngai Pathian hnenah in dil a in dil ang chiahin i ruang in hmu ta a. Tawngtaina rah a ni ngei ang tiraw? Aw nia, Tawngtaina rah tawngtaina i rah hmuh ni miah mai ang aw. Ni ngeiin kan ring tlat a ni. Kan lawm khawp mai kan hmu thei hi. Pu Lalvenhima a ni a, Tlangnuam West Branch yma ah Executive Member a ni a, vawiinah hnatlang zingah a rawn tel ve a, Group Eight ah an ni hi an tel a ni. Tichuan. Ruang zuk hmu hmasa ber tu a ni a, ih a hmuh dan te tilaia sawi tul nia a hriat te ih min han sawi chhuah sak ve hrim hrim turin kan beisei teh ang khawngaih in. Nia, keini Tlanawm West Branch kha hi sawm vel kan kalin ka hria maw? Tichuan hei kan kal hma hian kan hotu ten kan kal chin chin hi chu thahnem ngai takin ih kan dap dawn nia an tia tichuan group page ah khan kan han awm a kan hotu kha pu Albert a nge niin ka hria tichuan khulai a ram hming te kan sawi thei chuang lo va tah chuanin Kelpuk lui bul a ni mai. Aw chulai pheiah chuan Tin, mual tan zawk khan inhlat lutuk lovin kan phei ngan tia tichuan kan phei ta hei hi a chung lam deuhah ka kal a, hei kan hotute chu tlema rem lo kal te pawh an harsat ve deuh tawh zawk a, chuan kawng ruh kha kan pawh a ni, kawng ruh ka pawh a ka chhuk thla a, tah chuan kan hotute pawh hi hei keimahni branch hruaitute kha ka thlang lawkah an kal a, chuan. Rim kha a rawn nam ve a ni. Chuan a rei lo a, mahse ka hre zui bawk si lo a, tah khan ih meizial ka han tan chhin a, a khu kal dan ka en mai mai a, chhak lam hawi khan meizial khu kha kalin ka hria chuvang chuan a nam si lo a, a nam lai khan chhuk zawng a rawn kal ning a ka tia kham ko hrut. Kawng hrut bul hnai ania ka kalna kha maw kawng ruh kha tah chuan kawng chhak lamah khan kan lut chho thin a chuan ah rawhung bul zawl deuhah khan ka han hmu nghal mai eh anih chu kawng ruh atangin a hnai a tir a rim in hre zauh a aw a rei lo a maw chuan meizial in ti khu a a khu atangin i chhui a khu kal dan atang khan aw aw chhak lam hawiin a rim ka hriat loh lai khan chhak lam hawiin meizial kha a khut ta sia. Aw. Chuvangin a rim a rawn nam lai kha chuan thlang lam hawi a rawn rim rawn kal a ni ang ka tia. Chuan kawng atang khan kan peng chho leh a. A chhak rawk mai ni maw? Aw. Awle awle. Helah khan a lo awm mai. A lawmawm hle mai vawiinah kan hmu hlauh mai hi. Ih ruang inhmu lova han intawp sat san ngawt mai te hi a hrehawm duh khawp mai a. Mizo danah Ni sarih inzawn ti mah ila, ni sarih chhung kan hmuh loh a kan tawp san hian rilru a nuam chuang lo a ni. I damin kan hmu lo va, nichina kan sawi tak ang khan a pawi kan tih rualin a ruang tal kan hmu vat hi thil lawmawm tak a ni a, tlawm ngai zawng zawng te chungah hian lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni. Veng hrang hrang atangin mi zanga chuang teh meuh mai vawiinah hian an thawk chhuak a ni a. Mizo tlawmngaihna hetiang ni hian a lang chhuak thin a, mahni hnat tul kalsanin thosi leh vaihmite karah vangvat karah maw tunlai khua a lum em em a, hrehawm pawisa loin an thawk chhuak a, he Pu Venhima te pawh an ti tha tak zet a, ruang hmutu ber ti hian a inkawm ve hrim hrim teng a, hmel te pawh tarlan a tha ve lo maw le kan ti a, ti hian kan han kawm a ni e. Helai hian feh kawng ruh a peng phei a, hei a bel phei ang reng khawp mai a, an zawh bel viau tawh a ni. Tah hian kan phei ve dawn a, tunah hian ruang hi police in a hmunah inquest tih kher ngai lovin helaiah rawn la chho phawt sela tichuan hmun remah hian inquest tih mai ni se an ti a. Chumi ni vang chuan helaiah hianin lo nghah mai pawh kha thil theih tho a nia. Marawh chu hei chen thleng thla ve ta chu kan theih chen chen kal thla ve hrim hrim teng a, kawng lakah kan intawk a nih pawn kan let chho tlang leh mai anga kan ti a. Chutiang tur chuan hei tlawmngaia min hruaitu tur an involunteer vat mai helaiah hian pahnih chu kan hma lamah sawn an kal tawh a, khulaia zuk che hrep tawh te an ni a. Eh fel khawp mai chuan hei kan hnung lamah sawn ih min hruaitu tur bawk saw pathum an awm a nih saw an fel hle mai tiang hian kan chhuk thla dawn a ni hei a kawng hi a zal phei khawp mai a kal hrehawm pawh a ni lo a ti hian eh heng laia kan thil nu leh pa tam tak hi nitin ih huan lo ram kal thin te an ni a heng hi an feh kawng kha a ni mai a. Ngawpui hnuaiah ti hian a dai nuam khawp mai. Phei zel phawt anga kawng lakah kan intawh kan han ring deuh hlek a, a hmun kan thleng hman a nih pawn kan thleng anga a insawngbawl dan te tih han report kan han siam chho ve hrim hrim dawn a ni. Engvangin nge LG washing machine i thlan ang? LG fully automatic washing machine te hian Turbo Wash 360 technology, AI Direct Driver Technology, Smart Inverter, Motor leh Turbo Drum an hman avangin i thuamhnaw fai taka suiin kut suk ang maia dim siin a su a ni. Current a heh lo hle bakah tui a heh lo fal hle. Redaway Technology an hman avangin wire leh khawl peng dang dang te sazu lakah a him bik. LG number one in after sales service, number one in customer satisfaction, easy monthly installment in LG authorized dealer hrang hrangah lei theihin a awm reng e. D3 Business Enterprise, authorized distributor and branch shop for LG, Ramhlun North. Mizotech Kohler Generator dealer chuan Escort Kubota Generator an zuar tel ta. Kubota hi Japanese company hmingthang a ni a, Escort nen tangkawpin generator tha leh rintlak an rawn siam chhuak leh ta a ni. Generator a te ber atanga a lian ber thlengin an kawl e. Mizoram chhung khawi hmunah pawh an deliver thei a, anmahni dawrtute chu installation pawh a thlawnin an tihsak thei bawk. After sale service leh spare parts ah buaina a awm lo. Khawl haw chhuah theih tur pawh an kawl bawk e. Address, CL Thansanga Building, Venghlui Pipangi Peng. Sorazo chaw tha leh hrisel, Mizoram chhung nge siam chuan Pathian leh mipuite duhsakna avangin kum 13 lai a lo tling ve ta reng mai. An kut chhuak a thar lamin a hrisel a, food supplement dang angin a man a to ve lo. Damlo chaw ei thei lo, cancer natna nei te, zunthlum vei te leh tar chak lo te bakah naupang atanga puitling thlenga ei tur a awm vek e. A zuar chhawngtute tan hlep a that bakah expire a awmin an thleng sak zung zung thei a, a zuartute tan pawh a man hla hle a ni. TL Mizo Foods Address, Salem Veng, Aizawl, Mizoram. Ni hi Central yma disaster lam te kha nia nge ni khuti lai ruang zuk hlawm tu te zuk hmu tu te zing ami te pawn ni nuai ang tiang chuan hei a then chuan rawn tilai hian rawn thleng chho tawh a ni kan kal thui dawn lo hle mai a Pu Lawmzuala a nia tan thil Local Council ah hian tunah hian Vice Chairman a ni a mipa fel tak mai a ni a tun hma phei kha chuan Local Council Chairman te a ni thin a Samari mi tha leh eng eng emaw kan buaipui pawn tiang khan kan lo inkawm zak zak tawh thin a ni. Tichuanin Pu Thuama hi ni Pathian mi tak mai a ni maw? Aw, e, ni hi Pathian mi tak mai a ni a. A dam phawt chuan inkhawm te hi a thulh ngai lo reng reng a chutianga mi hlim thei. Khawhar in leh chhiat that ni khua pawha a tlawm ngai em em mai. Mi teima tak mai a ni a, dam that phei chuan hnathawk lo hian a awm lo tih tur khawpin a awm a, a chhungte pawh hian hnathawk lo tur te hian an tia marawh chu a ba thawk tawkah hian hna hi thawk ve ti hianin a kal ve deuh reng a ni hmun tinah hian maw. Hnah nem leh thei rah vel a lak hi Pathian ram thil pek atan a ti thin a ni maw? Heng a thil han lak te pawh hi Pathian ram pek thil pek atan te aw khatiang khan a hmang thin a tuak thin a aw chutiang chuanin a hun te hmang thin. Hei hetah hian Pu Thuama ruang a rawn zawn chho mek a, hei an rawn thleng chho kan zuk thleng thla hla lo khawp mai a tihian an ni hi Central yma Disaster Response lampang an ni a fel khawp mai a khawtlang mi engemaw zatin hian an tawiawm bawk a vawiinah hian umm ruang hmuh a nih hi a lawmawm hle mai a chutih rual chuan eh damin kan inhmu lo hi a hrilhhai thlak a sawi an sawi tak ang khan Pathian mi em em mai a ni a eh tikhan umm a upa tawh a. Hnathawkin a chhuak vak reng thin a, han chawl deuh tawp chang te pawh a nei a, mahse Pathianah hian lawm em em reng a ni an tih ni. Pathian a mihlim thin, thlamuang thin, lawm em em reng thin. Hnah nem leh heng thil vel ramhnuai atanga lak khawm te pawh tikhanin Pathian ram thil pek atan a tia amah te hian a tuak ve keuh keuh thin a ni an ti a ni. Chutiang mi nun awm tak mai chu a lo ni reng mai a, vawiina ruang kan zawn kan hmuh tak a hi a uiawm tak zet a ni. A kalsan a chhungte kan tawrhpui em em a, Pathianin thlamuan in awmpui zel se kan duh tak meuh a ni. MZU quarter kha kan thleng chho leh tawh a kan kal tanna kan chawlh det na kha hei ti hian helaiah hian ruang hi zal a ni a tah hian police ten a hmun a kal kher ngai lovin ruang hi lak chhoh ni sela tichuan hmun remah inquest ti mai lang an tih angin central yma disaster response team te leh mi tlawm ngai dang ten ruang hi an rawn zawn chho va tichuanin helaiah hian inquest te tih ni ang a M_Z_U park an ti mai a. Gate pui han luh chiah kawt zawl zau laiah sawn ih thlahna hun serh hman a ni ang a tiang chuan vawiin program hi chu helaia ruang zawnna program bik a hi chu an ti tawp dawn a ni. Hetiang chhiat tawh ni khuah hian Central yma an hlutna a lang chhuak thin a hei vawiinah pawh. Tihian ruahman nan han siam a, tikhan detailment an siam a, branch 52 zet mai vawiin a hna tlang turin an thlang chhuak a, an chhuak khawm mur mur mai a, mi zanga 50 chuang niin ka hria a, Pu Chhuante ten an sawi chiang thei turah ngai ta ila, tichuanin hetiang chhiat tawhnaah hian lawm thusawina tur te hi a awm ve thin a ni, a hmawr kan bawk dawn tawh a helai hmunah hian. MZU Park ah hian a hmawr bawkna tak tak kha Pathian hnena tawngtaina lawm thusawina te pawh an nei ang a, chutiang chuan hun tawi te an hmang leh dawn a ni a, hei ruang hi la rawn thleng phei lo deuh a, chumi hma chuan Central yma hruaitu te hei ka bulah hian an awm a, anmahni pathum han biak vek pawh an chak awm hmarawh chu President ber hian han sawi mai ta se, hetiang nikhua hian sawi chhuah tur hi a awm ve a ni. Anni Paul Lian kan pawl hlu tak mai Central yma hruaitute an ni. Pu Chhuantea khaw bulah hian a awm a, ani hi President a ni a Central yma ah. Tichuan Professor Lalnuntluanga ani hi Vice in a awm thung a. Tichuan helaiah hian Pu JH Vanlalhuma a ni, CEC member a ni thung a, pawh ni sela hei ti laiah khan han inhmu rawih rawih a ni a, Central yma hruaitute vawiinah hian eng emaw zat helai hmunah hian hnatlangin an rawn chhuak a, an ni pathum hi kan hmuh remchang te an ni chauh e, pawh ni se Pu Chhuantea a sawi duh zawng te sawi turin hun in pe lawk teh ang. Awle a lawmawm e, hei vawiinah hianin Pu Zathuama Kum 78 ni 17 kar hmasa lawk atanga an bo tawh kha a ni a, a bo rei tawh khawp mai a, thenkhatin an sawi dan phei chuan tlawm ngai pa tlawm ngai em em mai leh pa taima em em mai a ni a, tihianin kum 78 a nih tawh hnuah pawh mahni in to delh tum tlat telhawng te leh ram thil eng eng emaw an dap a feh chhuak reng mai taima em em mai a ni a. Vanduai thlak takin hei helai Daihnai helai University hung pawn lamah khuan an che sual a ni ta a. Branch ang leh veng angin Tanhril leh a khawtlang ten leh a chhehvel ten ni nga lai an lo zawng tawh a, an mang ang a, an hmu zo hlei thei lo va. Tah chuan Central yma hi tihdan phung pangai angin an rawn pun ta a. Tichuan kan hruaitu ten rawn detailment te han siamin Aizawl khawpui chhung branch hruaitu te ngenna kan han siam a, member eng emaw zat thawk chhuak turin branch 50 chuang vawiinah kan han in ngen a. Tah chuan mi 500 chuang fe vawiinah hian an rawn thawk chhuak a, a zat hi inchhiar fik fak theih a ni lo va, thenkhat chu he lamah lo liam lawk, he lamah lo kal lawk te pawh a nia, 500 chuang han tih khan a chiang mai turah ka ngai a. Tichuan. Ahh kan han feh chhuah takah chuan vawiin a ni rukna ah ah Pathianin rem a ti a, a ruang dai chu khulai dai hnai thlang lawkah khuan kham hnuaiah an hmuh a ni ta a. Tichuan mi tlawm ngai eng emaw zat hetianga mahni hna tul pawimawh kalsan a ah mi 500 chuang lai mai Central yma ten kan han ngen a, an rawn inpen chhuak thei hi Central a ropui yma khawp mai a, Disaster hei hian Response Mizo Team tlawm te ngaihna a an la thleng rang rul khawp nasat mai a zia leh Mizo tichuan tlawmngaihna kan tlawm nunah a la ngai par veng nasat hrang zia hrang hi a atanga tilang kal chiang ten hle an a. pui bawm bawk Mimal a ang chuanin ruang hnathawh hi tur kan pawimawh sawi nei tak vek ang kan nih khan ka ring a, tihian tin office ah tha kher lo taka pawh fun mimal hna niin tul nei vek stretcher kan ah ni an ang a, rawn zawn chho chutah ta a chuan mang ang hetiang ang feh kawng khawtlang ah an ang rawn pawh an mang kalpui a anpui leh a chak deuh chhungkua lawk pawhin mai an mang kha chu anpui ram te a a lo ruang ni a emaw a taksa emaw tichuan an hmuh si lo a tlakna a chumi ruang an zawng tur hmuhna chuan. Kan atang chhungte hnai khan vai a ni maw? i kawng Ah, ah kan thian rual tha la an ni miah chhovin lo thin ti khan hian tlawmngaihna vang an liau rawn liau a zawn mi ta heti a zat ni a. an rawn feh chhuak te a, an rawn Forensic thawk chhuak thei hi a department lam ropui khawp te mai a. Central tin yma atangin lawmthu kan sawi tak zet a. Police Hei hian department Mizo lam te anga pawn kan intuam hlawm dan leh chhui zui tur Mizo en anga chian kan tur an han la nei anga helai hmunah inenkawl hian dan, inquest te an khawtlang ti kan dawn kan inenkawl tih dan tawh te kha. leh Mizo chumia tlawmngaihna tlawmngaihna hetiang ni keimahni khuah hian a nunah lo a lang hun ang chiang zela thin a, a a lo lawmawm la tak par nasat zet a, zia hi Mizo vawiinah nih hian a hi lang chiang thlamuan theiin ka thlak hria a. tak zet a Keini ni. a hruaitu thei chu ruahmanna han siamtu mai kan ni a, a tak taka tlawmngaia feh chhuaktu chu mi vawiin a rawn feh chhuak te atang hian a chiang hle a, chu chu Mizo anga nakin zelah pawh kan nunah tlawmngaihna hi la ti vul zual zel a, Mizo nih ti nuam zel tur hian Mizo mipuite kan inngenin kan inbeisei a, vawiinah pawh hian kan tlawmngaihna avanga hetiang anga ruang te han hmu chhuak thei te kan ni a. Kan tum danah chuan vawiin hi a ni rukna ania branch sawmnga Aizawl khawpui chhung branch sawmnga chuang kha kan han detail a, naktukah hian ni sarihna tur kha kan detail lawk leh vek bawk a, tichuan Chu chu kan lo hmu lo a nih chuan naktukah hian a kharna te pawh han siam tum kha a ni ta mai a. Marawh chu ti hian a ruang vawinia vawi khat kan a nawlpui anga kan han zawnna kan han hmu ta mai a, a lawmawm khawp mai a. Lehlamah chuanin hetiang anga ke kan pen chhuahna kawngah hianin yma hming a ri lo thei lo va, Mizo anga kan inhlawm khawmna Kohhran hrang hrang leh a thil dang hrang hrang nihna hrang hrang nei pawh ni mai la, Mizo anga kan inhlawm khawmna chu yma a ni lo thei lo va, yma in a ngenna kan han siam te zah der taka hetiang anga kan la feh chhuak tlang thei hi a lawmawmin a ropui tak zet a. Tih tak zetin vawiin a thawk chhuak zawng zawng te leh rilru hemi chhiat tawhna avanga lo seng zawng zawng te chungah lawmthu kan sawi tak zet a. Hun lo kal zelah pawh Mizo nun tinuamtu tlawmngaihna hi keimahni nun theuhah a tawk ang zel a, ti parvul zel turin i tlawmngai zel ang u tiin Mizo mipuite leh yma member te kan inngenin kan insawm a ni e. Naupai laia enkawlna tha dawng apiangin fa hrisel an nei thin. Naupai tantir atangin sub-centre hnai berah i hming ziak lut la, thla thum danah zel inentir thin la. Mithiamte chaw ang zel damdawi eiin in enkawlna tluantling taka lain damdawi in ngeiah nau nei la, HIV, syphilis leh natna dang test pawh hlau lovin a hun takah ti zel la. Nau hrisel, HIV, syphilis leh natna dang laka fihlim i nei dawn nia. Kulikawn Healthcare Multi-Speciality Clinic-ah Psychiatrist, Clinical Psychologist, Medicine Specialist, Gynecologist, General Surgeon leh ENT Specialist te rawn theih an ni. Teleconsultation a tih theih a, dam chhunga damdawi ei ngai, AAY leh BPL hmeithai leh eizawngtu nu leh pa in an boral san tawh te tan Registration tiin damdawi man tlawm zawkin a lei theih a, damdawi chungchang zawt fiah duh tan Pharmacist an awm reng bawk e. Mizo thalaite ruihhlo in a tibuai nasa hle a, ruihhlo dona kawnga an tangkai ve theihna tiin damdawi leh zungawl veina atanga tal chhuak duh tak tak te pui turin Free Addiction Drive June ni hnih 2025 atanga June ni 30 thleng neih a ni dawn a, hrechiang duh tan phone number tarlanah hian zawhfiah theih a ni e. CMS Home Materials, CMS Home Materials ah hian UPVC tukverh leh kawngkhar colour chi hrang hrang, a var, walnut, grey leh black te hi man man takin kan lo siam sak ang che. Glass ah Saint Gobain glass leh accessories ah Pegu, India rama a tha ber ber kan hmang bawk e. UPVC tukverh leh kawngkhar te hi a rinawm em em a, chumi belh chhah tur chuan a chhungah steel reinforcement phum vek a ni bawk. Phone number, 6909652423 ah hian lo bel chiang ve ta che. Ani hi Pu Silal Zarliana a ni. Pu Zara hi yma hruaitu hlun a ni a, tunah hian kum 77 mi a ni a, patlawm ngai tak mai. Valupa kan tih ang kha a ni mai ang chu. Hei. Ruang zawnna ah hian nitin a la feh chhuak a ni an ti a, i la kal ziah ni maw Pu Zar? Aw, Pathian Zarah. I la kal ziah tiraw? Aw, la kal ziah. I fel hle mai a. Pu Thuama nen hian i in inrual teuh hle mai a ni hi kum 78 a nia. Aw. Nang sarih sarih maw? 77. Khaw khat in ni bawk sia. Aw. In inkawm thin em? Khaw kawm thin teh reng mai. Kan inhre chiang a. A mi zia i hmuh dan te, Pathian ṭih mi, Pathian ring tak mai, Pathian thu duh deuh mai niin ka hria. Aw ni e. Aw han sawi chiang deuh hlek ta che kawngaihin. Hei Pathian thu duh tak mai leh thlarau mi kan han tih. Lam mi hi a ni a, a sawi lampang hi chu a dawng lutuk lo nain lam lam leh a phak ang tawk tawka rawngbawlna tui rut mai chi hi a ni a, Pathian thu a chhilh kan tih deuh mai chi mi hi a ni. E, a ni tak chu. In inkawm nasa hle a tiraw? Tichuan, i ui hle a ni ang chu maw? Nitin a zawn nai chhuak a nia tiraw? Nia, e, ka ui lutuk ringawt. Ka rilruah zanah te pawh englai pawhin a awm a, chu ka rilru awm chuan min tir thin a ni ber mai. Ka inpek zawh vang pawh a ni lo. Ramhnuaiah te pawh i vak ve a ni maw? Aw, vak ve nual e hmingin. Tian thlai hnah nem te eng eng emaw chang chuan tumbu te pawh an khawrh ang a, rawtuai te, mautuai te an dap ang a tiraw? Aw, hei Changlawng kan tih te An pang thuam sekhup thur tih vel. Thleng khan a vai ni maw? Aw kha kha vai a, sawmi main gate bulah sawn a thut pui ve thin a ni. An sawi danin khang a khatia a vai vaina chhan pawh kha Pathian ram thawhlawm atan hian khatiang khan pawisa tuak thin a ni an ti leh zel a. Aw a dik ang. Em? Ka hriatpui viak lo na a dik ang. Aw pa tha tak mai zawng a ni phawt mai a tiraw? Aw pa tha tak a ni. Hle mai a, nung damin hmu ngei ila kan tih teh reng nen tiraw? Nia. A ruang dai kan hmu ta a. Tin chu pawh ka e kan sawi duh lawk chu mi chhiat ni that ni ah hianin veng tawp pawh ni sela a kal hram hram a. Tin tun hma phei chuan tlem a a nikhua deuh lai phei chuanin khawhar inah hianin Khuang a pu thin. E, a nih tak chu. Tun hnai deuh hian tlem a upat natna kan han tih Alzheimer te pawh hi nei ve deuh emaw ni chu aw tih sawi te kha awmin ka hria. Aw, nei ve deuhin an sawi a, mahnia ka zawh chenna an thenawm pa chuan amah ngeiin a in ram in in ram in ram in lam leh ram lam pawh ka thliar hrang hlei thei lo va, ka mang riau mai a. A ti e ti. E, mang ve tlat chang a nei ni maw? Aw. A khawngaih thlak hle mai. Eng pawh ni se hei vawiinah ruang kan hmu a, a chhungte leh amah lainat tu te kan tawrhpui a. Heng vawiinah hian tilaiah hian hei kan nghak thuap mai a, hawn tum pawh hian awm lo hei. Veng hrang hrang atanga lo kal te hian an lainat tlang a ni. Chutiang chuan vawiinah Pu Thuama ruang tah hian a thlahna hun ti mai la, veng hrang hrangin a an zawn han hmuh a nih takah chuan a pualin tah hian hun serh rei lo te an hmang ang a, chutiang chuan vawiin program hi chu helai bik hi chu an ti tawp dawn a ni. PC Vanlalhruai a ni a, Tanhril Local Council Chairman a ni. Fel hle mai, nu fel tak mai Local Council Chairman an nei a ni. Tichuanin Pu Lalrosanga Pachuau a ni hi Local Council Secretary a ni thung a, chuan nula Zawmi a ni hi Local Council Member a ni. Aw. Pawh ni sela ih a tawp kan hnaih tawh mai ang a helaiah ruang a lo la thleng lo deuh hlek a kan nghak chhuak lo mai ang a inquest tih chhungte rei a tin forensic ho ah an lo thleng ve bawk si a an nin an duh tawk a an en leh phawt te la ngai a nghah rei deuh hlek a ngai dawn a chuvang chuan helai tual zawl program hi chu kan nghak lo mai ang kan ti hetiang ni khuah hian a thleng tu lam a dawng tu lampang. Te tan hian sawi chhuah tur pawimawh hi awm ve nual thin a, bik takin lawmthu sawina tur hi a tam thin a ni. Pipi Marhuai hianin tul tih ang zawng te khawtlang hruaitu a nihna atangin min han hrilh ve hrim hrim turin kan beisei teh ang Pi Marhuai le. Ka lawm e. Nia hei Mizo kan nih hi a van lawmawm em kan va van nei em tih hi a hmasa berah chuanin ih kan sawi duh an nia. Hetian kan khawtlangin mi bo kan han nei a Pu Ace Thuama hi ni 70 atanga bo tawh kha ania tian a tuk atangin YMA ten khawtlangin theih tawp chawhin kan han zawng a ni a. Khatiang anga kan han zawnna kawngah te veng thenawm tena min rawn pui te leh Central yma lampang thlengin DC khan ni. Ni 18 khan DC lampang atang khan Disaster Management Authority khanin an drone kha an thermal drone kha min rawn chhawp chhuah sak a, chungte chuanin theihtawp an han chhuah amarawh chu hmuh mai theih kha a ni lo a, khawchhia ruah sur karah te a lo ni bawk nen. Khatianga harsa taka thil tih ngai kha tam tak a awm ve a, chungah te pawh DC lampang ten an rawn thawh chhuak a, Central YMA lamin Disaster Management lampang ho kha Central YMA lampang atang khan an rawn kal bawk a, khatiang khanin eng nge theihtawp chhuah a khawtlang tana min rawn puitu te Zawng zawng chungah khan lawm chu sawi tur hi Tanhril Local Council hian kan ngah lutuk a, kan thawhhona YMA te nena kan thawhhona te a tha a, Tanhrilah hianin YMA pahnih kan awm a, Tanhril Vengthar YMA leh Tanhril Branch YMA te branch hnih kan ding a, chu chu inti hrang bik lovin tiang khanin engkim mahni veng chhung angin a branch aw neitu chan chang vekin tiang khanin ih kan ti tlang a ni a khangah te pawh khan lawmthu hi sawi tur hi kan khawtlang hian lawmte sawi tur hi kan va ngah em tih kha vawiinah te central yma in detailment te rawn siamin mi 52 branch 52 ngawt mai in min rawn pui bawk a tichuanin hei vawiinah. Hetiang hianin hmuh a lo ni ta a, lawm thusawi tur hi kan sawi seng lo hi a ni zawk a ni. I chumi anmahni nge tha mai bakah khan sum leh pai tam tak kan dawng bawk a, khang te kha lawmthu sawi na tur hi a tam em em mai a. Branch yma angin tanpuina rawn lut em ni? Engtin nge ni? Branch hrang hrang atang hianin I tanpuina hi a rawn dawng nasa a, mimal ang hianin tam tak a rawn lut bawk a. Chuanin veng chhungah hian pawl hrang hrang ten he mi bo zawnna tur atan hianin senso eng eng emaw lo ngai ve ta. Khang atan khanin veng chhungah pawl hrang hrang te leh mimal anga sum leh pai kan dawn hi a tam bawk a maw? Tin, veng thenawm helai tuithum Area yma ho hianin a tir atang deuh thaw khan Tuithum area hi chuanin min rawn pui bawm a maw? Chu chu i branch hrang hrang atang hianin i hemi mi bo zawnna tur atan hian sum min rawn pe bawk a ni. Aw khang ang kha lawm chu sawi tur hlir a ni mai. Awle he sawi kim loh pawh a awm thei. Sawi kim loh a tam ang. A chhan chu hei vawiin hi ni ruk an feh chhuahna a ni tawh a, ei leh in pawh hau taka hnatlang ei leh in tur nitin tikhan thingpui a hmeh ang kha a ngai ve reng mai ni tih senso na tur a tam engpawh ni sela vawiinah hian Mizo nih nawmzia lo lang thar leh a, he chhiat tawhna atang hian Mizo te kan inngaihsak thin a. Chhiat tawk te kan intawrhpui thin a, kan hmelhriat pawh ni reng reng lo, a hmuh pawh vawi khat mah an la hmuh ngai loh. Kha mi zawng tur khan an hna tul kalsanin hrehawm pawisa lovin vangvat leh thosi karah kawr dung te suar tluana kham bak bahai tak tak te lawn inhuamin A rawn feh chhuak a ni a, a lawmawm tak zet a mi zanga chuang teh meuh mai. Nichinah khan ka hriat dan chuan ka hriat sual loh chuan mi zanga leh 80 kan tling niin an sawi a, a tir kan thlen hlim kha chuan kan la tling lo deuh a, mahar chu kal belh khan awm ve zel a nih chu a ropui thin, Mizo nih hi a nuam thin a, he kan ze tha tak mai. A chhuanawm tak mai hi i chhawm nung zel ang u tih te kha kan han sawi tel ve ni sela, vawiinah hian mithi chhungte thinlung takin kan tuarpui a, Pathian thlamuanna an chungah thleng sela, Pathianin awmpuiin thlamuan zel rawh se tih kha kan thutawpna ni mai teh se. Khati chin kha tun tuma LPS Special Report kan rawn tarlan theih chu a ni e.